Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Lalpa ah intichak rawh tih hi kan ngaithla ho leh dawn a ni. A hmasain Samuela pakhatna bung 30 chang ruk thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Tin, Davida chu a mang ang hle mai a, mitin an fapa te leh an fanu te avanga mi zawng zawng an thin a nat em em a, amah chu lunga den thu an sawi avangin Nimahsela Davida chu a Pathian Lalpa ah chuan a intichak a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Tunlai kan ram dinhmun leh chanchin te, chhungkaw dinhmun hrang hrang te, zu leh ruihhlo avanga kan invui liam nasat zia te, a bawi atang te nun dan te, an sal tahna in inchhungkhur min nghawng nat zia leh rapthlak zia te, A hahthlak zia te han ngaihtuah hianin heti lam han ngaihtuah loh hi a har em em mai a ni. He kan ram natna leh kan ram dinhmun te hian kan thlarau nun ram thleng hian min delh bet a, kan rum a, kan che chang hlei thei lo va, kan tap a, kan hlim rei thei lo va, tawngtaia tho kang hlei thei lo kan awm teuh a ni. Kan ram dinhmun a reality lai thlir hi chuan Ministry in Context an tih anga kan rawngbawlna focus kan herh danglam thuai loh chuan Kohhran hi kum za dang a liam leh hmain a tlu chhe fe hman mai thei a ni. He ka thusawi hi a bo loh chuan ngun takin lo chhinchhiah rawh u. A dikna hi in la hmu ngei ngei ang tih ka ring hlel lo ve. Tukin bikah chuan. Kan sawi tak angin sualna leh harsatna ina a bawh buai mek te tana thuchah tawi te tarlan kan tum dawn a ni. Lal Davida dinhmun khirh tak mai Samuela pakhatna bung 30 chang ruk thu kan chhiar kha. Nimin ni 28 March 2023 kan zing devotion thuchah ah khanin comment section ah request a awm avangin he thu hi tukinah hian kan han zir dawn ta a ni, a pawimawh lutuk a ni. Samuela pakhatna bung 30 chang ruk thu hi Davida hova Philistia ho an hneh a, an palianpui mai Goliatha an thah hnu kum te a ral hnu khan Philistia sorkar pawh a rawn inla lian leh tan mek a, an tan hnawk sak leh hlauhawm an chan leh hma a va beih khalh thut ta va hneh kha Davida khan plan ah a nei a. Tichuan a chenna khua Ziklag atangin Philistia ram pan chuan Khua mipa ho leh sipai ho chu hruai chhuak ta a. Tichuan chutianga a nunau hlang ringawt mai khuan awm lai chu an hmelma Amalek ho khan phuba lakna remchangah an rawn hmang a. Tichuan an rawn run a, an nupui fanaute chu salah an hruai haw ta dial mai a ni. An khaw chanchin an han hriat chuan Mipa ho chu Davida laka an thinrim em em a, lunga den te pawh an sawi a ni. Tiang chuan khawih te pawh an duh a, Amalek ho lakah an thinrim bawk a, an hmangaih te chu hmelma kutah salah manin an awm tih an han hriat chuanin an thin a rim em em mai a ni. An insum hlei thei lo va, amaherawh chu Davida chuan engtin tin emaw a khap dai thei ta a. Tichuan, Davida tan hian a lu hai thlakin ngaihtuahna pawh a tawi duh khawpin a rinawm a ni. Mahse, chutiangin Davida hian a ngaihtuah miah lo, chutiangin a awm miah lo. Kan Pathian thuchhiarah khan Davida chu a mang ang hle mai a. Mitin an fapa te leh an fanu te avanga mi zawng zawng an thin a nat em em a, amah chu lunga den thu an sawi avangin, Tiin Davida mang an thu khatah hian a sawi a, Nimahsela a ti ta a ni. Davida chu a Pathian Lalpa ah chuan a inti chak a tih kan hmu ta a ni. Helai tak hi tukinah hian kan mamawh niin ka hria. Engtin nge Davida hi Lalpa ah a intih chak bik tih hi a pawimawh hle in ka hria a. Davida amah leh amah Lalpa a a intih chak dan chu Lalpa a au a, a tanpuina dil a, a tawngtai a, Pathian a rawn a. Tichuan Lalpa aw lo thleng chu Lalpan, Um rawh, i la um phak ang. In nupui fanaute chu va chhan chhuak ang che u, tiin Lalpa aw an dawng ta a. Tichuan an rumna, an lungngaihna leh an manganna chu a lo kiang ta a, an hmelmate chu va um phakin an va hneh a. Tichuan hlim takin an nupui fanaute nen an inhmukhawm leh thei ta a ni. Tukinah hian sual phuar awmte chhan chhuah hi sawi anga awlsam a ni bik lo va, mihring lama beidawn te pawh hi awl em em thin a rei lutuk tawh. Kum sawm chuang kan tawngtai tawh, kum 20 chuang a kan tawngtai tawh tih te hi a awm fo va ni. Nimahsela Lalpan Davida hnenah um rawh i la um phak ang a tih anga, Chawl lova um chang chang a, beidawn loh a ngai a ni. Beidawngte tan engmah hma lamah beisei tur a awm tawh lo va, amaherawh chu a thawk tawp thleng ka um zel dawn a ni, ka um phak hma chu ka um zel dawn a ni tih a beidawng lova um zel tute hian a hneh nan chang leh nge nge thin. Davida ngei pawh beidawng lo tura Lalpan a tih avangin, Davida anga tawngtaina nena Lalpa leh a chakna a innghat a, Lalpa ah kan chakna kan tih thar fo hian hnehna kan chang zel dawn a ni. Tunah ni nghal lo mah se tih laia kha pawimawh lai chu ni a. Davida hian harsatna te hi a ngah khawp mai a, a nun hrim hrim kan en chuan a fate avanga harsatna te, hmelma te avanga harsatna te, Amah leh amah a kawng a inkih hnawk sual a tluk avanga a harsatna te, a sipai hotu thenkhat avanga a harsatna te, a rumna te, a thaw ipikna te hi a tam em em a ni. Nimahsela nung zel tur leh chak zel turin Lalpa rawngbâwl zel turin amah leh amah a infuih thar thin a. Aw ka nunna, engah nge i kun reng? Lalpa chu beisei rawh tihna mah leh amah te kha a inti chak thin a. Aw ka nunna Lalpa chu fak rawh te a han inti a, amah leh amah kha Lalpa ah a inti chak thin a. Lalpa ah amah leh amah a intih chak avangin a hnehtu zawkah a tang leh nge nge thin a ni. Unau duh tak tukinah hian i nuna harsatna te, i thil tawn avanga harsatna te, eng emaw avanga chauh ngawih ngawihna te i nei em? Tawngtai pawh awmzia awm lo tih a, tawngtai pawh chakna neih tawh loh khawp a, i nun ram a ngui chang te i nei thin tiraw? Lalpan a hria che a, a hmu che a, amah chu beisei thar leh la, Lalpa ah lo in tichak thar leh teh. Beidawng suh. Setana pawh hian i nun tichhe zo vek tur hian a beidawn san ngai lo che a. Lalpa pawh hian nangmah kai tho va, hahchawlhna pe tur che hian a beidawn san bik lo che a ni. Chuvang chuan beidawng lo la, beiseina tharin Lalpa ah lo inti chak la, nangmah leh nangmah chu han infuih teh. Aw ka nunna engah nge he thil avang hian ka chhungah i buai ni? I chinfel theih loh te avangin engah nge i chauh mai? Heng engkim ti theitu Pathian beisei rawh tiin nangmah leh nangmah Lalpa ah lo inti chak la tih chuan Setanana i nun zawng zawng tih chhiat a i nun tih ngawih a, Pathian ah beiseina reng reng neih na chang hre lo khawpa i nun tih chhiat a tumna kawngah hian Setana lo hlawhchham tir ang che. Lalpa na thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah hian nangin thuchah pawimawh tak mai min pe a, kan lawm e. Kan zavaiin kan mamawh vek lo mai thei, a mamawhtute tan he thuchah tawite hi malsawm la. Nangmah ah intihchak dan nangin i thu hmanga min hrilh te kha hrethiam a zawm a, nangmah ah chakna thar kan lak zel theih nan nangin kan zah tan malsawm ang che. Min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.